Thlirtute in zavaiin che bei vek ule. Tun tumah chuan Mizorama thil thleng video lak fuh mak tak tak kan en ho dawn a ni. Thudam sawi lovin in en ho nghal teh ang. A pakhatna chuan he video hi a ni. He biakin leh kohhran hi khawi kohhran khawi khua nge ka hre tawh lova, ka hmu zo lova an post na khan a rawn post ringawt a. A ropui ka ti hle mai a ni he he biakina thil thleng hi. Tin he pai tu nge a nih ka hre lova, ke a nei lo a ni, in hmuh ang khuan ka tawng mawi lo ni lo se. Eng van duaina nge a tawh a, eng vanga tih ang a awm nge pianpui atangin ka hre lova, a hria chuan lo comment ta ula. Ka khawngaih hle mai chu tih rual chuan a ropui ka ti bawk sia. Mi tam tak chu inkhawm peih ka ring lo. Chhun lam an nei tha anga kut leh ke kim hrisel ver vawr pawh a an inkhawm peih loh laiin ani chu inkhawm a tian zaina ah lam tual ah Pathian tan tiin a la lam thei anih chu a van ropui tak em tawh. Ka lo pawt chat lawk cheu ang a, thlirtute in tel lo chuan he channel hi engmah lo mai a ni a, nangmahni zara kal ve tawk tawk mai mai hi ka ni tih hi ka inhre chiang a, chuvang chuanin khawngaih takin min lo subscribe leh turin in hma thing thi leh kut suiin in khawngaihna ka rawn dil tawp mai che u. Madatua chuan kan khuaah chuan fit ruk dawn dawn a chhah hial khawpin rial a tla nasa, a vum thur mai te ti ta se. Awi a har viau in ka ring, ka pawn ka awih ka ring lo mahse video in an lo la fuh hlauh mai. Sangau khua thil thleng kum sangni 24 kum a thil thleng a ni a. Sawi ngaihna hi a awm lo, a rapthlak a turu heti ang ang hi ka la hmu ngai lo, ka pian tir ta a awm ngai lo vang chu ka ti lo mahse ka la hmu ngai lo. Rapthlak tak a ni he really chu. Nunna chan an awm hriat a ni lova mahse chenna in eng emaw zat leh an khawtual khati ang vel kha a ti buai nasa hle a ni. A dawttua chuan hei hi nia Serchhip khua ni ta em aw he thil thleng hi ka chiang ta chiah lo deuh a rapthlak a lungchhiat thlak bawk. Thutianga tlangval kal dul dul in zul dul dul ho hu in hmuh khu. A chhan kan sawi fih ang. Damdawi a vang thut a ni khat thil tu ah damdawi ruih tur zawngin tiang hian an vak kual a an insawm khawm an zawng a nih hi rualin a rapthlak zia hi ruih theih thil zuk leh hmuamin kan Mizoram khawtlang min tibuai kan nunna suat nasa em em a nia rapthlak tak zet a ni. Damdawi ti chu an awm tih chu ka hria mahse heti em a khaw khat a damdawi tih hi a rap. A dawttu chuan hei hi a ni leh a hei hi eng lui nge kha hming kan theihnghilh dawn ka sawi mai dawn a ahh den ve khawp mai a driver saw a thih loh hram kan beisei a thu chinchang bik ka hre bik si lo video mi rawn thawn tawp zel a ti hian a den khawp mai le. Eng ti tia tla nge mawni a in tan dawn sual tih vel nge a ke a rap pial nge nia a mak khawp mai. Chuan a dawttu chuan he thil hi nia mak ka ti ang reng hle mai he thil hi tian thing kung atang hian tui a rawn pit chhuak ringawt mai ni. Khawi khua nge ka hre lova. Thil mak em em mai hei a mak khawp mai hei hi thingkung atangin tui chik chhuak pur pur mai a ni ropui khawp mai. A sap ho sawi TV a ka en pakhat chu thing hi a kawrawng a chuan khitah a aia sang a aia ground sang zawk ah tui ril put a awm a chu chu a luang thla a hemi thing kawrawng tak si ah hian hei pipe tui a kan hip a khatia rawn chhuak ang khan a rawn chhuak a ni an ti a mahse khatiang kha a ni kher ang em ka hre lo a a nih chu rinawm a hei thil mak viau leh thil thleng ngai lo a ni lo a sap ram tiang rengah pawh khuan thing kawrawng a awm a ehh hmun sang zawk atanga tui rawn luang thla tui lei chhungah a awm a nih chuan a thleng fo a ni. Tichuan a dawttuah chuan hei hi la khuih thei a ni, a mak ta rawh u. A piang sual a nih hmel a, a kawi ngel ngual mai a, hei ei ngaihna pawh awm lo ni he la khuih thei hi chu. Mak tak a ni, la khuih thei piang sual ka hmuh tawh la mak ber awm e. Faka te huana la khuih rah hi a danglam teh mai nia tlang pawng te pawh ang. Aw tlang pawng inchhawr. Chuan hei mau a ni lei pawh hi ah mau ka tih rawtuai mau tuai vel maw ti hian thingkung kawrawng atang hian a rawn chawr chhuak ringawt mai ni a inpawlh nuai a ni tawh mai hetianga thing kawrawng atanga a rawn chhuak thei tur chuan khutah hnuai atanga inbahlah inbakalh miah lo a a rawn chawr chho ngai dawn a thil thleng kha tak a nih ka ring. Chuan a dawttu chuan hei road roller hi a khawl a chhia a nih ka ring a nge kawng a chhuk lutuk a a chho zo lo a kawng chhuk lutuk tih dawn a chhuk bik vak si lo va an pawt chho tawp mai a ni a road roller zawk hi an pawt chho chu ni ber mai a a rih viau a rinawm a ah eng a ti teh reng nge maw ni a pui khawp mai. Tichuan a dawttu chuan he video hi ni leh a kei a hrilhfiah ngaihdan ka hrelo a hmu tawh emaw a chinchang hriat awm chuan lo comment tawp mai teh u comment lamah khan a mak ve reuh khawp mai. Hei kang tha hi mak lutuk hei a rawn khu pak pak mai hei a mah in meizial engmah kan dah lo a mak asin khi a mei rawn khu pek pek mai aw a pan mak ve a. Dawttu chuan trek hlau a han hlau lei leng khawp a cctv camera hian a lo la fuh hlauh a mizo an nia pawn a chhuak chiah a trek a rawn tla chu a rawn a bin a rawn a thlawk in a rawn thlawk lut a ni ber e ah trek hlau tan chuan maw trek hi hlauhawm ve deuh mai na. Chuan a dawttu ah chuanin hei hi nia hei an fiamthu nge ti tak tak ka hre lo a an an fiamthu lo anih ka ring a chhan chu cctv atang hian an en phah hial a an style ah sawi ngei na awm lo ni a ngei awm ang an ti dawn ngai ni han hel ve mai awm a hmeichhia pawh khi kawng khi a en lo lutuk a mi ken nachang pawh a hre lo anih dawn hi a nuihzat thlak ve ang reuh khawp mai awle thirtute tun chumi tan chuan khati zawng kha kan en theih te a ni rih leh dawn a a hmun a min lo ti a in ten tlai ngei kan beisei a khawngaih takin min lo subscribe turin kan ngen nawn lem che u tun tum atan chuan mangtha rih vek phawt ule inhmuh theuh kan tum dawn a ni.